ka stroke ka wangin ka nupu ui re ti thei ka nei tlem to sia YouTube ngai thla khi ka ni tin na ni to wangin pasal thun thu le chanchin thar ka ngai thluka mizo mix tiu phi ka lo hre ngai lo hrim mani khan pakhat chu ka ngai thlave china in puan na lam hoi ni wangin ka chanchin da chu ve ka chak tar yeu maya hunol ka nga thau na chungin ka hre ve le deuh thina ma se atur tu na tedewani yang komen lama number dil tura run tiangin ka dila ka ron jiak ve ta ni hi sang kha chakwa sumriat pahnia he khovel eng muturin ka lo piang ve a re thei tur big renga piang an omni chuan keima hi ka ninge yang kanu le pa te hi chinchang ka riat ve main anin then to ka pa chuan pui nein mun lataka pema kan puithlin nu thlengin kan mu to ngai lo min ron ngai saklova ke ni point afa te min ngai saklo wangin kan hua kan ngai sak big lo kanu hovin ka u mei chia pani tenen re thei takin kan khus chho ve ta ni kanu hi nur sel lo tak ni ma se afa te wangin na tho nge thul sia bazara mi dor kota theile kuwa te thut pui ve thin chu su kan ei bel berani afa pani sun kan ni angin ain nga nom chun kan ni zia voi tam tak soi thin ke point tlang wal thui thuya kanu chu chok thei vat ka chak em pokani ka uten mulat nuwa zirna ten chol san ta ka chuan reilo te chu kanu chu chok sang khai ve ma se pasalan nei zui ve ta sia kanu nen chawin kan khosa zui ta ni pathian mal somna zara mirsel takle taksa po sek thave tak pian pui thrum nga chi kan ni wangin school ka ban nuwa na ka tho rengin ani tu de du sak ka hlo thei em a kanu hian ni tin min fuin kan re thei em hi chu wangin du sak tlakin thokang che min ti zia thin pathian zara kanu na thok lova ka da ve thei ta chu keima to ka kalom ve em a ke ni le ka thiam lo tan chuan cement cho ba kha ti tu rom hran lo buka tai matakin ka thoka mystery te du sak ka hlo thei em bok kumli lai helper ka tho nuwa ka vai zui thin ambala chuan mystery anga min hroi ve in ni tin ka hlo tangin cheng somnga chang ve thung buka chu tang chuan mystery angin na ka thok chho ve tan ta ni ambala nen chuan in pahnih kan sak zo nuwa ka kal ranga ma se mi zo tan chuan in sak tur wang thin khop mai poisa nei lo chung in sa ve te in ren tak te khan min roi ve trok ani ber a chang chuan vai ho hi no ho ve kan chak du thin voi khat chu kan veng thin luka hian in ka sa keima pula in kan saka chuan alien ve ber tur ni ka phurin na tho pon ngum pati ani tu pa khan vai chhor du mi lo bok kan in chhor fu khop maya keila ming that du wangin zingdar ku atanga tlaidar nga le chan ve chu nge nak thok thin a chang chuan zandar sri dar ye te po thlen chang kan nia kan pu point min du sak ka helper tenen kar to pa poisa min bel zia thin chutaka thona chuan kan nu nen kan in tong ta ka thona bulmaya hian asam type in thavak to lo chhong ni hi oma a hnuai chu kan nu te chuan noin an ni po anu ho man nia mel tha ka tiem wangin pon lo chu to chuan ka lo thlir char thin tlei rol te kumsom pork borvel le kalani hausa de chu ni se alak vengu tang kan ni thin kan thona chuan mauro le thing noi vok chum na tur hi an unaw hian an rol la thina ka lo du sak de nge khung fel sa diamin lak thei mai tur hian ka lo da sak thin chu ta tang churin binel chovin anina ka leng ta sia mystery na chu mamo na lo nga an tui khoi na thalo tele thil enge mu ka khoi sak thin kanin nel chho viang huwa mangai na lam tluang kan zuwa kumsom pakua potlin ma ka in saklai mek ka zo ma chuan naw lo pai ve ta ka wangin kanin ru ve ta ni kanu nen chawa khosa kan ni wangin mo na sang ve hrim boka kanu lain nupui nei turin min lo tur ve sek to boxi nen
chutia kan in nei ta po chu kan nu fa chuan kan hlim ve khop mai nu pahlim tak niin hun kan mang chho zuya zu hi ka in ngai lo chuti la ka do de wang ka poisa sengin ka in lo ti la adik berang ka thona kan puten min so sakhi chuan ka in ve mai theya aba ka chuan poisa ka uya wangin ka in du ngai lo tin no ni ka in hi chuan ka du tok viawni ka rui thiam ve lo hetia lurun haideu sakhi chuan nuam ka tia aba ka ti bel chuan nuam ti to lovin luak chuakin ron chun zom to wangin no ni ai tam ka in du ngai lo ma se ka chaklo na per chu kuwa le mi ziala hian ani kuwa hi ni khata somni man pekha zaman ka ei zo tlang puya zo zial tlon somni zu ziang ka ni na ka thok ma zuk le ngum ka lo ti ma bok nen he ve tak ka ni thin kan nu chu nulian lem lo ngolam khal kan tiang chi hi ni ya fa kan nei nuwa po a thau bil lova a chiar chuang lo boka anal reng ni mai hian ka hria ka hmangai wang te po ni mai thei pathian zara ka dam tha na po regular takin ka thok thei fa kan nei nuwa tlemin hau tak ve hrek mai la in ren taka khusa thang kan ni wangin tlemin kan in khol ve a pathian zara midang ot lovin kan khusa ve thei zelani fai pathum kan neya mi pa ve kan ni ti chuan sang ni som paru ka lo her chuaka kan chung ku po ma thlir thui tak nein ka pu dam laia kan nurama pek ve kan veng mong lama in pakhat len ve theina chuan mil luar ngai lo turin a thei dan danin in khorpum veila ti in kumtira tangin ma ka latana zinga le sana ke main ban khur ka laya kan fa te chhor thaman lani chi asi lo zirlain lani boxi keila chuna in hlo ka langai bok ka ha thei khop mai aban le bim tal simina chhun ka du ve boxi nen midang chhor lem lovin chong khatna tur chu karel zo ti ve der maya ma se huna du rei khop mai manin rel veka cement cho bok man rula khom bok chuan rilru le taksa lo rima ka chiar kok mai ni kumchan ve kan man ral me chuan chong ni ka rel zowa kanin sakna vela chak luite tlom te lei khomin vok pum ve no noa luat he siam ka tum mek lai chuan ni khat chu ka thona huna brick karem lai mek hian van duina ka tok ta ni ka in hriat dan chuan bathroom bang tur karem mol lain ka kong kham lutuk ka ding chu tho thut lu hai nei ang hian ko oma ka kelama tangin arun mur chuma ka lurun hai chokin avar pupa engtin nge ko om resui to lo ka har chuale chuan damdoina ka lo murenga karil ru po har fim ngal vek ka taksa ti chet ka tum chuan ka ti thei ta reng lo maya ka wahan mang ang tak ka bula lo thu kan nu hne na chuan min phuarem nei ka tia min lo phuar bok si lo kan nu chuan ka har ti hriatin doctor voko ngala doctor chuan engmo chen chu i taksa hi che thei lo mai thei ma se hlau thong su tlem in zia chho thetanga idam le me mang ma se hune ro du rei de don ania atia dam duin ron thleng har de ula chuan inun na poi chan man mai thei tin ka van duina to dan te chu min hril fia stroke kan ni dan te le ka nerve kal dan te uluk takin min hril bok ril ruwan ha du tak patling nupui fanau nei lai chung ko in man om chun chutia ka hlo ber mai zengang mai ko om ta chu ka hrethiam lova kril ru mangin a tot em bok ka bula midang anom ve ti po ngai tu chang lovin ka tap chuak le thin kan nu chuan ka mit tui lo huin min hne mola zan khat le ni khat ang top ni ko helovin ka lo om manani ka har chu nuwa chuan ka chanchin ngai venin lau thong takin damdoin pona then rual tha mi tam takan om ti te ka hria a hun lai khan ka torna wangin lom na chang ka lo hrelova tun nu hian a lom om zia ka hrichiang tel mai ka faten miron kan chu ka in sum zo lo ka taksa chi thei bok si lova mit tu dir zung mai ni ti chuan kar khat ko om tling trep tia ka ke mor le kut mori ka ti thei tana doctor polom khop mai i thale me mang min tia
CT scan te pawh kan ti tha le a kan nerve te pawh in zoi in an lo thuk le tran ka van lom tak em damdawiin kar thum jet zot chu kan oma kan chhuah dawn hnaiah hian ka kut ding lam ka hman thiam lam chu buaina nei mi lovin ka ti si thei taw ka kelamero adam muang khop mai amur chur vek maya hreum takani ma se doktorin amur angai le hriat thei chuan I tha chuak le dawn tina nia a lo mum zawk lom hle ro tia damdawiin atang chuan damzial be seina nen kan in puchuak ve ta ni nitin kan nu chuan ka zaka min kuin kan in chung dung toy te a chuan exer min lak pui thina ma ka son chak lo boxi ka beidong lutuk hi aru ka tra chang ka van nga thin take o nitin be seina nen ka thova ka be seyang thil pakhat ma thleng ngai si lo tuk tin a tho vele ka nu hian ka tan tong tra in ba na phara a chang le ka lu a kut tin min tong trai sak thin boka voi khat ma thil lung ke somin pathian kala a ngai lo khania ka taksai na tur tang chuan ni tin bang lovin pathian ka awa kanun soma pakhat thun laya aru ka lo I ruk em te kha in chir nain ka khata pathian he na tong tra in kadam le ni phot chuan soma panga ka peng chati in ka in hlan hial thin ti chuan kumte lo ral ve zela kanin saklak lo po chu kanin khol sa mangin midang kan chora luat hei tok kan pumta ka chuan kanin vom lut ve taroi ani chuti rualin hun rei tak ka hlo kan lo khol ve tang to chu thok chok tu ber ka chet thei tak si lawa chuan kan mang zo ti tamai sia kan nu po lo thei lo na wangin nitin bazara chuakin chume te la kan veng mun lun lai dewa ti thut puin kan ei ve tok ani ber mai kanu la tar chak lo ni ve to boxia keila thlem in ma han son ve bek mai la ka kut ve la makum tlata azoi nuang boxi ka ke po thlem chuan ma han son ve de ma se tiang hol lo chuan ka dingil thei lova tiang hol chung poin toite ba ka kal thei si lo ka tho thei tur hi wang ngoi ka stroke ka tanga kum thum na sang ni som pakua chuan kan fa po ber po chu aron graduate ve ta rama a college kal na sen so po hi ka u te chung kwa a bikin kan mak pa te pani zara in pur ve ram kan ni a u ber graduate nuwa chuan a rem thukin a in lo ve thina kan fa te hin fel ema min duatin hreum ka tiang tin hlawa phone te ka khoi thiam mang si lova do thei takin min zirtira an zara ni lengin pa ngai takin hun ka man ve thei pha ta ni hi kan milai chu pol som pani zo nuwa college kalna tur kan nei tak lo wangin harsa takin au chuan hotel management a zirtir ram shama a zo vele phaya thukin kal zuya kan khosak pozia chho vele mai chuti rualin soi ngai si soi za thak le kan nu I re chan ni ka hriat chu mi pat me chin na konga ka chak lo te em chu ni kan nun thei to pa chu chung po ka mi pat na chu thei mi lo chang tam mai karil ru chuan nu panun man ka chak lutuk ma se hnuai lam mi azoi tlata pangang thito khai wei vel mai ang hian om tlat thin a chang chuan han nun that viau thum te chu nei ve a chuta po chuan ka zo ma hian azoi man nge kan nu beidong mel kha thei ngila har ka ti thin kan nu la no pangte ka nei ni wangin kum somli or chawlan sia zep thu cheng lo ka dam that lai ka chuan nu panun mang na save thei tak kan nia kar khata voi thum voi li chu nge yang kan ni kalo heti ta ka wang hian kan nu chuan keima adu khopa mu ta si lova oi re ni ta berin khria a thian nu a chome lak pui thin pasal laka ui re in a thian nu chuan oi re lai taka phok ta sia kan buai zo ta vek mai ni ngai dam min dil na sa har sa ti hle mai la heti ve mai hi ka ni wangin har sa ti tak chungin ka ngai dama ma se ka ngai dam na chuan na thuk thalo ni che kang chu tlangwal senior to mel cheve tak nupui mu zo lo ti kan soi thin kan thona ka hui thin nen chuan tlan dunin champhaya tun thleng hian an lom ta ni awi re masak zo khan kan milai
phai ompo aril runalutuk anna ban sanin arun ho top khania ma se kanin ngai dom fel nuwa mundanga na thok chun zom lein tuna chuan nupui fanau te po nei ve toin kanin chung kan nei na tlin tak lo wanga kan zom thei lo chu vopum ve nok nokin an chung koin an khosa ve towa pathian hin min thran ka ti mai kan fa pa uber hi tuna thenzola police training in om ve meka ani hian min ngai tuin min thamun bera pa lungai reng reng su ka thok trek trek chung chu ka kalsan luwang che nupui po nei maila ka nupui nen kol thei don lo chuan ka then nga lang ti khopin min thamun ve na sa kan lei pathian te kan mangai na na chuan mal som na lo thleng ni te po hian ka thrin a phak to ka sarkar na hi chi thrang thranga dil kual ve na sa beidon top lama zpm sarkara fer takin atling ngai police an han la chu soipui tu nei mi alovin chiang takin atling ve a kan lom ve sin kanu la tar to in achak to lo em a mani in zunram la thiar thei ram ma se in chunga atu te ho han mutur tak ngel poin a chho thapei to me ulova keila heti kalo ni ve to boxi nen en kol ngai pani kan umta chu nia ka fatil ru po ha ve thin ti chu ko ria ma se lim takin mangai takin min le en kol thei te hi ka tan chu na ro pui em ani kan te beri chu kolei salakal ve ram shama pathian zara heti ngi ni maila ka fa te zinga ru lo buenom lova u berin me zu ti lo chu zuk le mum ti ponom lo ti hian kum lama po la walai tak ni sung sin fa te en kol top ngain nun man lo ngai ta sia a chang chuna ru ka mit tui ruk chang ka van nga ve thin tak kan nu lama kan let le luk tiang kan nu i re na kha zep pu cheng lo ke ai no pangkhet ma ni se ka kom ve na sat em ania ka dam that lai chuan helper ka huai ve thin ani an chung ku kha ke mani ang poka har san ni wangin ka khoi thei em a mystery puitlinga chuak se ka ti ve em du sak taka kai huai ve thin ani a mel chiat em wangin ngai zong mu so lova zu lo in ve bok nen du tu vai ve thei khop mai khatia ka natta ka wang khan ani po kal rang ve in mystery angin na thok chho ve tana ka kom berle kanin leng na irregular ve berania tin kan nu i re na chung changa po min thing rim pui em a min nem tu berle min thamun tu ve berani rin hel na chang ka lo hrelo hrim hrim kan nu nen khan an loi chu khang ti ngai na ka hrelo em ani an tlan dun nu ka hrial le dan chuan kan nu hi zinga khowar ma ten chu me lai na chuk thina alo kal pui fo ni chu scooty neya an loin phur thina thian thatak kan ni wangin tu manan lo ring hlel ngai bik lo ani kan nu i re ma sakatanga kum khat don nuwa covid-19 awanga kan buai mu blai kha chan sa la in kan nu kha alo positive ve lo sia triple sia omin pakhat la a duty ve bok sia chulai hmuna po chuan an loin ngai sakfal thin le ni o me ma se soile soinu kanin leng regular berle ka kai hruai thana ni wangin tu manin ngai zong turan ruat lo hrim hrim triple c atang hian kan inarun ho to lovin champaya kan nu chungte omna an han tlan ngala atira in pa nga ya po ngam lovin kan nu ka sente le le thlama an khosa zeta chumi nuwa kan nu ka sente nan in son le tuna fa panin nei ve me kani khatian han tlan dun kha ka thian pa chu anu le pa te au naw te thlengin hre oman ti em a ngai dam min dil hian anun leng ring thin ma se ke ma la ma chuan mak em mai chu a han ui re nun le chi kha han lak na em pok ani to lo hrim hrim ui re ma sakhan ka nak turang ka lo na lok vek to te po ni ma na le ke nga ma thuk na em to lo tlat chuti rualin kan no pang ber hian anu chu ui re ma sakatang khan a be thadu to mi lova anu na biak poin a rul tok bakin cha ngai lo kan fa te hi kalaman tang ve chiang ema ka thamun pui thin khop mai kan milai in chung om po hian kanu wanga in dum kun lo turin min fui ve na sabok kan in hi zau de uphe se chuan
rana in dan ngai po ka ti lo kan chep ve sia an ni an lo ni thum ve si nen kan ling tangang lova an nu kan mo nu po hian in bol ran kher po thula ti lo eng mo sen chu ri nan bak in chung chun mang lova ma se zan lai ril tram ten lo ne ya in chung in huai kartun chen te lo nin oma an fa ten la te ve bok nen ke ma zokin in bol rang mai ro chang chiat nen in chung in huai kartun reng chu hau tak e mai ka ti wanga in bol rang ta sok zo kan ni hiti chung hian chu meng po siam se kanu nen kan ei du chi ni chuan min la kep zia tho pathian zara kan damanga au hiron training chuak se lon te la in kan in po sak chun som thei hisapa karil khani buka kan zum chho ve zelanga in lu man te po kan la tel veng chu ti in tu thu samra ma kala cheng ve me ka zelani kan nu kha ui re a adik lo na chungin ka de me mem to lo ka thin lung chung ri la hian ama khoi na ka nei lin tlat to zokin ka hria man ni deuh khan kan nu hi ron lenga kan nu te nu pachan chin te mi ron hril ve a an pan zu du ve bok si kutalo thlak thin boka ron tlan ve tuma mi ron bia ma se ke in I duai nei nang ma hmangai tu I pasal fanau te kal sana ril runa takai siam na chana nia kan ina chuan I tan hmun om to lo nu fa kan ni na in tui tharem churem lo ma se pathian ma thu thi yamin anua ma po a hreu ma po hrisel lai le borsom lai po in tia thui tiam pui ngei kha dam lai thlan thimi siam saka ka tu te saka khoi lutuk iwi re na wang hian an ril ru na in an ngai dam thei to ngai lovang che keipon ka ngai dam thei bik lo che I tor turang chu tur tlang vek lo lo ro khatiang zong zong huama ui re kha lo mini ka lo tia eng maron soingam to lo tin ka pi chuan miron thrila chutiang vel chun ni ve wangin kan nu te po chu ka khoi ling zo ka ni tuna fa panghin ne ya an lano pang si an pa la in zu du bok si kutanin thak bok nen an nu na hrom to ngotin ka ring kan fa te la hian a huatin an hubur to a chan chin soi chu rim rim an du ngai lo kan te ber phei chuan a tur zuala le khajirna sa takle competitive exam ma sun tum ve ngar ngar ania le khajir mu mal lovina umpha sual kong zo nan man phaem lo ma se ru ma in khung thlatin rual pol tak ngial po pe lova ka khoi thina sin o han hnem tum ngial maila ama zok hi aneng ma soi pui du lova api ne an kom thei zok ma kanu hitar chaklo viau to ma se I rong te la bol pe ya kan fa te hian api ei rong bol hi tuyan ti bi ka wangin duat pon duat thiam hle a tuna a uber police training lai mek po hian miron biak changin api betel nge nge ya a in tong trai tir si a thin mi hring ve tho ka ni ya beidong taka hun man chang ka nga mai a chang chuan khati ka stroke khan lo thi dai lo loi la ti ten ngai tu na man chang ka ne ya ma se kan fa te hian eng ma ti thei lovin hetie ko mai mai po hi min thlamun pui ti ka thiam ve bok si ani ve chia kanu heti ko patar chaklo to po hi aladam ve ti ka hriat na hian min thlamun em a ku te ho hian min ngai tu wangin an man phot chuan an run leng renga kan nu fa hi ina umber kan ni to wangin kan khoran hlau ve thin ani na taka chuan hetia in kan han khor pum ve thei te po hi ka u pasalte ka mak pa te ho wanga ti lo thei lo an fil em a kanun ngai tuin an mangaya angai lo ve po ti maila an theina zona chuan an ron che top mai thin stop chun na tur kan nei lo chiang sa bala thingphel hlui te not ma min pha ve mai mai la kan ti kha min chang tu ka u pasal hian cheng nuai ni motin ka lo tang ve nge tia kan pum nuwa kan upa berte nu pa hian kitchen cabinet nei lo top te zong tin an thuin a khoi thin ten ron ruaya man ruwa zong zong an ron lei vek boka chu mai ba ka partition te current fit thlengin an ron ti fai vek boka kan tan chun an hlulu tuka lom thu soidan po ka thiam lo zok thin ka fa pa te zinga a khir ber mai kan milai in chunga om la hian
kan khu hor hlavin smart TV lian thatak mai min lei saka internet min po sak puka katlang wa lai chuan biakina keyboard meta zai hrui ve thin ka ni wangin kalung len hnem na tur keyboard te min lei saka thil leng ki ma min ngai tu em ani le lama chuan beidong viau thin mai la van duai ro rawa ka van nei big zia ka in khret chuak le thin heti hian stroke ka wangin na thok thei to lo mai la mei zia le ka thla thei ngang si lova ka ta na thalo ti khreng mai la ka ngei thei thlot lo ni ku vai chu ka ban san na rei to ka ban to ngai lo hrim hrim vi hi ka zuk ber ni wangin ka fa te le ka u te a man hian a cartoon in mirun lei saka ka nga thei khop mai a tira chuan zu to lo turin min ti thin ma se ngei thei miau hek lo le min lei sak lama an ram tang le tar ngot chu ni hi ka chak ber thin chu voi khatal kut ke kima ti chet le theya thlan tla bor buram thole hi ni na han tho tak tak kha chuan chul ha dama mai kan chak ve viau tak na in ta thok thei lawan chi chuan tho hi chak zek zek thin kan in sir vela ka thei ang tok tokin thlai mun ka siama an thurte latiuste an tramte dania ba khor thlingin ka ti triaka ni lenga hun man na tur ka in sim chopa kan kom chak ko panga mai an le iskut te zam tirin mani ngai tu lungai man lo tur in siam hi ka tu me mem thin alo thaviau bukani kanu hian a pe changin hnim po fai tur te lo nei ve a aku har lu tuk tur po zia vein ka hria pathian zara ka fa te pon lotlin nan chang chho ve zel buka nakina chuan hei aya in tha le nuam zo ka chengin tu le fa te nen hlim takin hun kan lamang zelang ti in be seina nen pathian lam hui tlat chungin ni tin hun le ni te ka chiara kanu tan hrisel na le ka tu le fa te ka farnu te chung ku te tan pathian ma ni tin ban pharin ka tong trai thin khati zong khalo ni mai se ngai thatu te zong in khriat tur ka du chu pathian ma dam chunga tan thuin tiam pui to in phatsan hian pathian ril ruin tina in tluang thei tak tak to chuang lovang pathian hian ui re na ho em ema a huat zia chu lal da vita me po a ui re na laka a fama sabera lak sak hian ani kha min hnem tu then khat te soi thin ni ataka ni le ni lo chu ka re chuang lova ui re na tanga piang chuak reng chu sual ko an zo du bik khotlang tan nok sakan ni du bik an ti tlat maya dot ni hlau se ka ti khop mai tak tak te ni ngai chuan pathian an sia an chunga thleng don an sia chu wangin ko pui chu engang mi po ni se ui re san ngai su ti in kalu cha ve ram cheu ni e ole tuna ta chun khati zong khalu ni le ta a eng po ni se thu min thon du ten komen lama number min lo dir zel ta ula a thange in zawa in hun man nuam le vek ule